Covid hripui leng avangin nikum kum 2020 chhungin naupang Sunday School te, Kohhran inkhawm te kalpui thei a ni lo va. Kum 2021 ah pawh hianin engchen nge hripuiin min tihbuai dawn kan hre si lo va. Chuvang chuan kan Kohhran Sunday School Committee chuan naupangte hnenah Sunday School engemaw ti zawng tala kalpui dan kawng awm lawm ni tiin Sunday Sikul Hall ah te kalkhawm thei lo mah ilangin online hmangin emaw engtin emaw tal a naupang te hnenah hian Pathian thu zirna lam hawi Sunday Sikul boruak kan tuh thar theih na turin ruahmanna kan naupang Sunday Sikul lam hotu te kan leader te secretary te hovin ruahmanna an han siam a tihianin kum 2021 ah Beginners, Primary leh Junior Department heng department pathumah tal hian YouTube hmangin emaw naupang zirlai a tlangpui tal pawh han inhriattir, zirtir thei dan kawng tiang hian kan han zawng a ni. Sunday Sikul a thih lohna turin, an rilru tuai thar a awm theihna turin Pathian hi zing apiangin hetiang anga YouTube hmangin video clip han dah hi kan fate hnenah kan lo enpui a, kan lo phurpui a pawimawh tak zet a ni tiin nu leh pa te, kohhran nu leh pa zawng zawng te kan sawm a ni. Lawm e.